Tlawng lui tla nula hrang kha. Kum 2009 thil thleng kha a ni a, Pu Lianzila hian Sairang ram huam chhung tlawng kamah huan tha tak a nei a, sum chang thei thlai hrang hrang leh thlai kum hlawn chi te pawh a cheng nual mai. A huan enkawl tur hian tuikuk nupa a chhawr thin a, anni hian an awm chilh tawp a ni. Mahse, tuikuk nupa te hi an khaw lamah an haw ve duh tak avangin huan enkawltu tur a neih loh lai tak a ni a, huan enkawltu tur a zawn lai mek niin chanchin bul lamah pawh huan enkawl duh tur a zawn lai mek a ni nghe nghe. Huan enkawltu a neih loh kar lakah hian Pu Lianzila hian a huanah hian riah luh ve thain a hria. Hemi tum zing khawvar varṭian la thim thet thet chiah hian a hma thlali kal ta tlawng lui a tla nula thla hmuh chungchang kha kan sawi dawn a ni. Kan hria theuh angin tlawng lui hi Mizorama lui sei ber a ni a. Mizoram chhim lam Lunglei bul Zobawk khawdaiah hnar neiin hmar lam pana luang zelin Aizawl a rawn luang thleng a, Aizawl pel thla zelin Sairang a pel thla zel a, Bairabi thleng rakin a zu luang a ni. A lui sei zawng hi kilometre 234 zet a ni nghe nghe. Sawi tak ang khan Pu Lianzela hian Sairang tlawngkam Sairang ram chhunga huan tha tak a nei kan tih tawh kha, Pu Lianzela sawi danin. Tlangval lai tang turin ram kal nuam ti chi ka ni a, Aizawla kan pem hnu pawh hian sawrkar hnathawka kan awm avangin ram kal hleih theih a ni lova. Mahse, a theih dan dan chuan ka la kal fo thin. Chuti chung chuan huan hi ka la tuipui em em a. Tuna ka huan pawh hi kum sanga zakua sawmkua pariat kuma ka lei khan nghe nghe. Huan enkawltute an awm loh laiin avangin sanhnih lek rek turin ka inbuatsaih a. Ningani tlai lama luh thlak a, inrinnia haw leh mai tum ka ni. Aizawl atangin ka motor in ka chhuak a, chawhnu lam dar thum velah a hmun ka thleng thla. Kan huan hi Sairang khua atanga han pan chhoh leh deuh hlek ngai a ni a, khua motor kal theih chin atanga kilometer li vel a ni awm e. Ka motor chu Sairanga kan chhungte in kawtah ka hnutchhiah. Balu la ho lawngleng chu hei-arin inrinni dar hnih vela min lo lam leh turin ka thlah thlap a ni. Ka huan chu Darnga velah kan thleng chho a, lawngleng chuan min let san leh ta a, thlamah chuan ei rawng te kan bawl chawp a, tlai them thet thetah chuan keimahin chaw chu ka han ei a. Ka ei fel hnu chuan tih tur dang vak awm ta lo chu ka lehkhabu ken te chu kan chhiar a, ka chhiar rei peih hlei lo va, tichuan tih tur awm ta lo chu hma takah ka muhil ta mai reng a ni. Mu hma ta na nana chu. Zing lam dar thumah ka harh hlawl mai. Kum a lo tam deuh tawh hi chuan mut chei te hi a lo har tawh a. Ka mu hma bawk nen ka harh hma khawp mai. Khua a la thim vek a, tih tur dang awm si lo nen ka let ka let mai. Kan huan thlam hi lui atanga lal tuk lo fur tui lianin a tih buai phak chiah si loh hian kan sa a, tlawng lui a thawm vel pawh hriat phak vek a ni. Chutia ka muhil thei lo, ka in leh kual ka in leh kual lai chuan tlawng lamah eng thawm emaw hi ka hre leh thin a, ri deuh suau suau hian ka hria. Khua a la thim avangin ngaihthat lohna pawh ka nei lem lova, engteh ual amah ka ngai lutuk lo. Ka rilru te te chuan ramhnuai a ni a, ramsa eng emaw a ni ange ka ti rilru mai a. Chutia thlam khawma ka inleh kual tup tup lai chuan khuh kherh kherh hi ka hre ta a. Khua a la thim deuh si vangin nuam chu ka ti chiah lo. Finfiah tur nge, engtia tih tur nge tih ka ngaihtuah a, ka rilru a bang bo khawp mai. Ka sana ka han en a. Darli a lo ri tep tawh. Khua pawh rei vak lova a rawn eng chho ve mai dawn tih ka hrethiam a. Chutia ka ngaihtuah lai chuan lui lamah chuan khuh kherh kherh thawm ka hre leh thin. Tun ang zing khawvar hma leh nghalin tunge helai a lo kal ang aw kan ti a. Ramhuai thlahrang lam ai maiin Misual an ni ang tih ka hlau ber. Eng thawmah chu ka hre zui tawh lo va, mahse rei vak loh hnuah thlam tukverh atangin pawn lam chu kan bih zuai a, khua pawh a var dawn hnai. Hmuh that theih si loh hian a eng chho deuh rei rei tawh thung. Ka thlam tukverh ka khar chiah tih chuan lui lamah ri bur ka hre ta, ka phu deuh zawk nghe nghe. Engmah ngaihtuah zui lutuk pawh nei lem lo chuan torch light ka la a, lui lam chu kan zu chhun ringawt a, engmah phei chu ka hmu lo. Chutia ka thlam tukverh ka khar chiah tiin thlam lehka ah hian ri ṭhem ṭhem hi ka hria a, ka rilru chuan misual an ni ang a, eng emaw pawi hi ka chungah hian an thlen mai ang a tihna rilru a rawn lang a. Ka lukham chak mai a, ram ka kal apiang a ka ken thin ka chemte chu kan la a, zawi muanga kawngka lam panin pawn chu kawngka pui lo atangin kan bih dek dek chu le ka bihna tak mai chuan mitmu lian tak mai chuan min lo bih ve chiah chiah chu niin ka hlau lutuk leh hamaih bawk si chu ka hnung lamah ka let tawp mai. Ka mutna ah chuan ka let phei a, ngawi rengin ka va thu ta ringawt. Ka chemte chu ngawi renga thu in kan lek vu vu ringawt a, rei vak loh hnuah chuan kan thlam chu thawm engemaw tak hian a hual ta. Thlam chak lampanga a rik laiin vawi leh khatah thlang lamah te a ri a insawn leh thut a, thlang lampang atangin sir lamah te a insawn leh thut a, chutianga chakin mihring a kal kual theih si loh. Patling thankin tawh tu nei duah tawh pawh ka ip chawi chawi mai a ni. Chutianga minute sawm vel min hual hnu chuan hnim zingah lui lam pan tih hriat tak hian a ri thla sel sel a. Lui thleng tih hriat tak mai hian tlawng lui chu ri bur a, thawm a tawp zui. Rei vak lo hnuah chuan mak tak maiin thlam kawngka keimah ngei ka kalh chu a inhawng thut mai. Mak ka ti lutuk chu engmah ka hre lo, ka meng awrh mai ni. Rei vak lo an reh vang vang hnu chuan sava dum hi lui lamah thlawk thla leh thin a, ṭih bai awm duh tak a ni. Chutia thlama hlauthawng taka ka thu chu eng emaw tak hian min mawlh tlat ni hian ka hria. Ka rilruah hian eng emaw hian lui lamah chhuk thla tur hian min tur awt awt ni hian ka hre tlat mai nia mawle. Hlau viau chung chuan ka intip chang ve a. Lui lamah chuan zawi muangin ka kal thla ta a, khua la var lo va, mahse them chah mawp a ni tawh lo, thil lan dan a hriat theih ruak tawh. Chutia lui ka thleng dawn chiah tih chuan lui atang hian hmeichhe sam thlah hnuang a hmel chu tui tla rei tawh, puam var pawp mai hi a rawn chhuak zawk mai. Ka phu nasa lutuk leh hlau lutuk bawk si chu hnung zawngin ka tlu thei tawp nia mawle. Hlau chung chung chuan ka han en a, a hmel te chu a puam var tup mai a, a kawr fual hak atang chuan tui a far zawih zawih a, a sam a thlah hnuang a, dang var lap chung chuan van lamah ka ang chho tial tial mai. Tlawngkam hnim zingah chuan ka hlau lutuk kha ka la awm reng a, a kang chho riai riai chu thawk leh khatah a rawn meng thut mai nih chu mawle. Ka hlau lutuk chu ka mit sulh te hian ka hria. Chu veleh a hniam zawngin a rawn chhuk thla riai riai mai. Ka rap hlau lutuk bawk si chuan kal bawk rawh kan ti tuar a, chu veleh Thinrim tih hriat tak mai hian a rawn meng rum ta. A mit chu a sawl zawngin a awm daih a, a dang lup mai bawk si. Nel awm loh theih dan zawng zawngin a hmelah chuan a awm a ni ber a, ka en lo thei si lo, ka hlau lutuk bawk si chu. Chutia ka en reng lai leh Ka laka inhrawl sak hnu chuan a ṭe thawt a, zawi muangin tui chhungah chuan a lut ta rei rei mai. A hmel a ṭih bai awm si. A sam thlah hnuang nen chuan khawvela ka thil tawn tawh zingah a aia hlauh hi ka la nei ngai lo. Hreawm leh ṭih bai awm tak hi ni ringawt mai. Engmah mumal pawh ka nei thei lo. Hnim zingah chuan ka la let thal reng a. Chutia rei tawk tak ka awm hnu chuan tui ri bur chuan min ti harh deuh zawk mai. Ka lu thing harin ka mit te chu ka nuai nawk nawk a. Chhak lam deuha kan thlam chu ka han en chho va, thil mak tak mai ka hmuh leh ta. Kha hmeichhia ngei mai kha a hmel leh taksa tui chiah pil nuan tawh chung chuan kan thlam lam pan chuan a chho chhut chhut mai nih chu mawle. Mak ka ti lutuk leh hlau bawk si tih ngaihna ka hre mai bawk si lo chuan ka huaisenna zawng zawng sawmkhawmin ka theih pathawp a ringin kha ka han ti ringawt a, hria awm pawhin a lang lo. A kal ngaiin a kal mawp mawp mai. Ka en reng a. Muang changin a chho hret hret a, kan thlam kawt a thlen chuan a ding chut a, ding lam hawiin kan thlamah chuan a lut tih chian takin ka hmu. Engtin nge kan thlamah chuan a awm ang tih ka ngaihtuah zui a, kan mutbu zawng zawng te leh kan thlam chhunga ka dah zawng zawng te chu ka mitthla a rawn lang a tih ngaihna ka hre si lo. Ka rilru chu a chi ai em em mai a, ka huaisinna zawng zawng sawm khawmin kan thlamah chuan chhova han enchian ka duh ta. Tichuan, ka huaisinna zawng zawng sawm khawmin ka thlamah chuan ka han chhova, ka han bih dek dek a, kawngka ka hawng rei rei a, a chhung ka han en vel a, engmah ka hmu lo. A lut ngei tih ka chiang si, a kil lam te ka han thlek kual chung pawhin engmah ka hmu chuang lo. Mahse, rei vak lo hnuah chuan thlam chung atang chuan tui hnang nghek nghawk mai hi a rawn far ta fep fep mai. Muang changa ka han en chho chiah mai chu thlam chung rangva hian a lo bet a nih chu. Thawk leh khatah ṭih vai awm em em mai hian a ṭe ruai ruai a. Thlam chhung chu thil rimchhia thang huam mai hian a khat a, awmngaihna awm lo khawpa rimchhia a ni. Ka hlau lutuk chuan kawngka ka khar ta thuai a, ka tlan chhuak ta ringawt mai. Pawn kan chhuak chu khu a lo var tawh a, tlem chuan ka hlauhna pawh a zia tanin ka hria. Thlam kawtah chuan ka ding reng a, engtin tak awm ang chu maw ka ti rilru a. Helai kan huan hi lui kawr ruam a nih avang hian phone hman ngaihna a awm lo va, midang phone ngaihna pawh a awm lo. Khua pawh chu chuti chuan a var chiang ta a, sava te pawh an chiar nawk nawk ta mai. Chumi hnu chuan thlam chhung lam chu ngam leh ngam lo hian ka va bih dek dek a. A chung lam zawng zawng te pawh ka en vek a, engmah ka hmu ta hauh lo. Thil hnang tak chhuat a tla pawh kha a lo bo vek. Hmanhmawh takin ka thawmhnaw te ka tial fel a, haw turin ka inbuatsaih ta a. Haw tura ka inbuatsaih mek lai chuan mi pahnih lui kal tur hma taka lui rawn thleng thla ka hmu ta hlauh mai a, ka thaw huai thei tak tak nia mawle. Sawi loh ka tum zet a, mahse sawi tul niin ka hre si. Chungai bakah thil awm dan te an hria takin tih thuah zawh tha ka ti hrim hrim a. Anni lui kal thang an ni a, helai chungchang an hria a. Anni hi sihhmei khu an ni a, ka thil tawn leh thil thlen dan ka hrilh chuan Mawngban charh hian pakhat zawk hian nang pawn i hmu a nih chu le. Helai i huan zawnah hian thlali vel liam ta khan nula tla hlawm a, a ruang pawh kan zawng a, mahse kan hmu zo lo a han ti ta mai a, pakhat zawk chuan a tlak lai hian kawr fual a ha nghe nghe sin a lo ti ve a. Ka han ngaihtuah a. Ka hmuh lai khan kawr fual a ha tih ka hre chhuak zawk mai. Chumi hnu chuan hmanhmawh takin kein ka haw thla a, in lamah ka haw nghal nal nal a ni. Heta tang hian ka huan hi ka ngaina lo ta em em mai a, hralhna tur ka zawng mek a ni tiin Pu Lianzela chuan min hrilh a ni. Awle, tawng tum atan chuan khami chin khan i rih phawt mai sela. He ka channel hi i la subscribe lo nih chuan khawngaih taka min lo subscribe sak turin kan ngen che a, chuanin like leh comment te kha a theih chuanin min lo tihsak ve la ka lo ngawt ang.